tir tu te chi bai le vek ule hetia kan thir me khi kan kho bul lok kan khuwa tanga kilometer khat po tling lo ha mi malram a so thing hun kan nei te ani a la hian mi malram a hian kan rek thuak tu a so thing chen te te hianin kan ti a ti chon he ral le lama kan thir me khi chu so thing hi adin hun hi ala thaviu ni in ka hria amai ro chu tuna ka omna mek video kalak na me khi chu so thing hi anana sa ang renga helai hi kan u te so thing mun ania ka thiamang to kan zir chiang le anga so thing lo nei vetina hi tan awareness tangkai tak ani kha kan be sei le a in lo tangkai puya in lo chhor le kha ka ring ani chu tiang tur chon he video hi karon bo sai le ni ati chuan an so thing pui ma hi atam min a bo deuh to a tho ngai na pon hre to lawan tho ngam to lawani ti chuan apum pui hian so thing an ti boka helai muna hi chuan in tuition kha an lamang ve chi lawa tin an mani so thing na dan hi tuition han man na chi ang khan an na ve lu tuk lawa an na raw le an na han de an na han kang kha mu tur atam lawa wangin ti chuan an so thing soita kang khan atam na sat em awang hian i voi khat bak an tho lawani a voi ni na po an tho ngam to lawa ti chuan helai muna hianin mi thiam te an rona an so thing tam dan te zir chiangin mi thiam te an varona media an lo choa media an choa ti chuan media in an han kap chuak ka ne lutuk tak main a so thing tam abulaya te po an han kap uluk bika ni sari nuwa adangin in kap le don nia an ti a ti chuan ni sari nuwa dam doi dang konika an chole a chumi akap zui le tur chuan an ti a maro chu po chuan na a thok lem lawani an soidan phei chuan media po khan atam lungkha an han chia i tuition experiment kan ron nei anga i thimai lawang khan pangang po khan lo thimai bik lova an thi hun chung ero kha chu an zir chiang lu tuk lo ma se media po kha an ho em lawani tin ani tu pa chuan asoya ti chuan konika powder phut i heti ang ve na tho an lo cho kha an han kap le a chu po chu pangang lung khan an holek lo maya an phul po khan an ho chuang lawa an thimai lawani maro chu an holo kan ti khan holo der chu ni bik lawang eng insecticide te fungicide ang chi hrim hi chu dam do hi a thok ngal but lawa ni thum nu ate ti khan an taksa sel kha ati chewe chau thina ni ti kha kan hriat atulin ka hri ati chon an so thing hi atam lo lai hi chu hei aro pui khop maya rap thak el tiang ani hei heng te hi pui lutuk so thing peng teu tereu te ung somruk vel peng ai chon hei ka du jok arap kha kan heng te hi chu thumbnail a po man plak ka mangang heng lai chho hi chu a bo vak lawa violent lawin a zam boka anim ang renga ti chuan helai bor hi atam i lo lai deuh akangai ani a ti chuan mun pum pui a hen marcha pui a om veka marcha pui hi hetia ka kalpa ka mu angang hi ka lo zel dona sang te kha kan soitel va hrim duwa ka camera te polo phezuk zuk theya tiang kong a khan min lo fe thiam ula ti chuan soitak ang khan he so thing huna hian so thing na hi chikhat mai ani lo le ngala an han van duai do bol khop le ngala chikhat jok hi chu hei hetia kan mu ang hian kan phoi le chin ma anga hei tu dual mai ni heng hi fungus chikhat pithiam na kha ani a hei rimpo a chelaw han ti khan khami bacteria wanga rim chia ui ang khani lovin arim hi chu chewe thota a kan hre thiam mai ome ka soitum dan chu ti chuan heng hi a cho pon cho pe to lo ni an beidonga so thing bek somli le panga muna a om si a hetiang hi bek somli panga chin na muna at om chuak vek to han cho chi an ngai to lova cho hlei thei po ni lo renga an da deuh top to ni an dam doi ka la in na thok box si lawa ti hian
chung lam ku taning hat deuh tap mai ni hei heng lai phei chu hei heng te hi ku mai to tur ani an het to lawang an bu hi hei kan po khan kha han po na deuh khan chum mai to hei hi chu chou ma se abul kha venga vai deuh tho cho hi ngai to ang tumi ni wang chuan heti hian ang hi kan chou to meng chu an ti deuh tap ani ti chu kan soita ang khan hemi en kol nan hian hi media an choa media in an ka pa chumi hnuwa konika in an ka le powder phut ania ni gana pola tu ya siam chi ang kha chu po chon na thok lo ni in alanga heng dam doi kan soi zong te hi a tha ti vek ma se so thinga nat na hian an ngei vek big lo o an ho vek big lo ti hi chu hi shit thiam ve tur ani dora kan vakala kan vazota an nei ang kha tha ni mai an ni chuan an sal na tur ania mi thiam po ni se dor kai po ni se kaima mu dan le ka zir chhuana hi chuan an mani dor kai te le mi thiam te ka va challenge lam ni lovin atam zo khi chu kan tinge an va in ka mer lo o atam zo khi chu enti nan vo ina dam doi chi khat le ka watuma an lo nei lova ti chuan ka leitum lo pui min lo leitira thalut tuk angin an soya kan va manga a that vak lo awangin adang le kan tuma ti chuan khadam doi ngai kha I a that lo thu va soi po ni lovin an lo nei lo lai tak an lo stock lo lai tak ni ta ang se kadam doi le kharon le non le ka duwa po ti la an nei lo chuan an lo stock mek kha a thale ta ber mai ni chu an stock lai zel kha thaber zel chu wang chuan so thing hetiang ata men kol na tura an ron sian chu hrim hi a thavek ang tha chu maro chu so thing na zong hian adam pui vek lo angai vek big lo ani ti ero hi chu chiang takhianin ka muwa ka soi fak ngam bokani helai bor hi chu hei azi om ang renga rin ain khalai kham chak lampang ruam chho zong kha anabi ka heng lai hi chu hi an ka vek thawa an ven wang te ponianga nge la thleng lo mai nge phei chu ka shelova ti chuan heng lai hi chu alangai that kha ka akara han rel zeu han in rel zeu tam hi chu oma hei heta po a thave ka kan han ti takna hei po hi ti thiam na tho ani hei te lo tu to an toi hi chu pelai abul ang lo hi chu a ui lo ni yang hi chu panga chi khat ti thiam na wanga om ani kan ti to kha ti chuan heng hi chu soita ang khan dam doi hi a tha tam lu tuka chumi chu khami chu mang ve te in ti ngot po hi ani lova awan nei pui lo te pui om ani ang dam doi hi ting jong chon soi la kan soi fia thiam om kan soi fia mai om zo ke ti chuan hei lo pum pui hianin mar chapui hi a om top mai ni alang thayam o ka selawa thim dewa ka lo mi maya ano deuh lo ka sang lu tuk lawa mar chapui hi a lian vek zel thil thosia ti chuan an lo no deuh ta le nakina bek te an bun kho mon an reject men chu chung te chu ni ti chuan an ni hi soita ang khan ni kuma hei hela an ri te nen hian an in ria ti chuan an ri te so thing kha atam fak mai ni tuna atam ang hian en kol ngai na po khan hre to lova ti chuan an ri kha mawani mawin an ri an khama mawa an ri kham kha ron kan mi lo khan an ri te so thing kha atam zo veka a chi khop po cho turan nei lo ni ma se tuna kan kalmek na te lo so thing mun ro hi chu atam ve mi lo kung khat po khatam lo ni an mak ji chu ti chuan kuminai ro chuan ni kuma an ri te so thing tam fakha atam lo ve le thunga an so thing hi atam ve thunga ni anin tam chok ani hemi te chung hi
chung kwan nia chung khat nia chu ting zong chuan chung lam hian a fi nia ni fi na pal tang tu hianin a ko zok nge ni po ka thiam la ve ni kuma tam zok an tam lova ni kuma tam lo an tam le a hei tuna kan hmu mek hi tam lo lam zok chu ni a ti hian helai thing sang hian ri ni a an ri china deuh hian hei an ri pe deuh so chu so tam ta a so lai thing tu luang pani omna chin so tam ta so lai so ri ni mai ta helam zong hi a hring le ta vek mai ni an mak ji chu pathian thil sim dan hi ti chuan atam chin chu hetia kan hmuang hian helai thing tu luang tu khiang ani a hemi chin hi tam ani kan en chho zelanga khi chaklam hi chu la him hrian ni po hi atam lama kan soi po hi maro chu arong hi nang to lo ni tuna he kan focus chin thing ding lai ve hi a hring thakhop maya ti chuan hei helai vai mim din chhona hi an ri ni ta a piela me chu arong hi a eng hian a bo than ani mak deuh mai ni mak deuh heng te hi pathin ina a ko na ngai sela yan mani hi chu anin hmang lu tuk thawa to sana te po pathin hian ko sana in hmang po he ko thawa in hmang lo chau a ko lo ti hriat tur ni enge a ko chan ti kha hriat tur ani ti chuan kan tlak du a hei a mak lu tuk hei helai hi chu ana vek hei mak takani hian an na phei veka helai hian an ri oma an ri le lama hian an le ni alo a hring chuak vekani thil mak chu ni heng lai te po hi a oya a mun hi rem lo ma se a len vekin kan linga a len a ling lo hi chu kan khu hi chuanin kan mu he deuh tat to chu wang chuan a len hi kan in ti hu ni so thing lena ling lo hi chu ngai khata kan ngai tran chu tiang khop chuan a len hi kan in ti hu na sa ni chu wang chuan a len hian in lo la ching ve chin ei lo ani chuan ti ve te u i anom zia a thar tak na ni lo kan ti kha maro chu anom zia le en kol a adam zia in hrevenga in jong chang ve tho ka ring ani rivur alo nuama rivur anom na le arem na chuan so ting chu rivur that na chu atak lo thei lo ti ro chu kun na thok tu ten kan hriat vek ka ringe ti chuan kan soi le du chu kha kan han soi ta du a trong kam te che phim khurangai khopa mi poi kan soi lo tur angai ta ila lo soi palani chuan ngai dam ban di le ngala ti chuan dam doi han cho ang jong hi ka dam pui khamidang ina dam pui kher lawani chu wang chuan kai mani hian ton hriat nei tur hianin zir ve turani kan then ompai na thalu tu kalom ati awang man ve ringot ai chuan kai mani so thing na ne na in milem kan dam pui ve angem ti kha en chin ngam turani e heng te chu rong hring ang khani mai a hring tak ngak vek mai ni an ling tlai dawa ala ro puilu tuk lawa an ri te ai chuan ka ka an thlo hun kha i a tlai dawa so thing hi an in siam hun lai tak ma pui aron in chuan hun lai taka kan thlo fai lo chuan so thing hi a ria maya chung te po chu ani ve thei thawa dam lo na te khan an tla bo kan chung ko an thlo mai thei lawa ti chuan heng hi chu a hrisel tha a he ting reng ani hi chuanin September tha a chuanin a phui ton heng hi chu pui tak ani pui tak hei heng te hi te u rap cha ka sin in tiom thei nge mi hringa a so thinga ke van nei na hian komin chu a mani hi a hian a mani van nei tak kum tin so thing tam nei ania hei u van a ten nia ama ni poi u van a ten nia u van a ten ni wang hi anin van nei takan ni a tha kan la hian te ang heng lai phe chu thalut tuk a chelai kan zong ngara hetia video kalak pa hian ka mulo ni social sak va hrim ka du wangin ma se ka mulo
hei hi chu heti reng ani chuan an thar ji om veng ti chuan khi ral le lama mi khi lai khian in khat in ni in thum in li velin in li pon ni chuang lawe mi pali in so thing hunan nei ni khi lai khian khi lampo khi atam vak lawa maro chu he lai liam deuh kor lam hnaya khi chuan bek te omna zon khi chuan in atam in atlak ve dewa an kap to nin ka hria king te khi nge an zel don kala shelawa holama kan en chho thei ni chu kan en chho tel tura ngai ta ila chon soi le soi nu hei ting tu luang ron om zur so an ri khani deuh maya a pia chu a en deuh put so tian han en bel phei ula a eng le eng lo lam chu a hriat san ani mak lutuk ni kuma tuna a eng jok te khi a eng mi lowa tuna tha em te hi atam ral veka ma se anin kara anri kham san na chu soitak angkhan mau pum tereu te i sum khat po tinglo ti angvel chu ani chem phong ti dan yang chu na dang ni amak ji chu wang ania kumina ka sothing hun kan non ti lan te po kha in lo sathiam em ka selawa chik deu chen in mai thaya mau wa kham nem ve mole ti po mai thaya mun khat ka lo tam lo se apia khan atam lo pha ve lo takin akan lo takin ti khan an mani copy khan mau kha kham vak mai ni ka lo chunga khan karala sothing hun nei te fei chonin in chung ko sothing in sem sang ami min ti hialani chuti khop chok ka kham na sa ni kan chung ko member pali kan nia chu mai po ni lo i kan tu te ho ming kim jong khang ka kham mon non tia mara chu khatin khalo ni bik lova ti chon hei kan lut le to tam na khan ani po hi helam hi chu atam ro rawa heng hi chu atam hi ji an so ting po tha heng hi chu tam zel lo se ka du sapui hle mai heng hi chu thei ran chonin veng zui se ka du khop mai in i ran nung ve na ang khan adam doi min chu sei lo ila tha ni kan riat kha youtube in ni kho khir that maya tong kampo film khurangai thil na jong lam a phal tat lo mai ka youtube approve fala ni lawa subscriber te chu anoi te chu han nei ve toila chu kemin apal ve ngam dewa chu tiang ni lawa approve tur amek kani wang khan an du dan ang khazom anga yatin channel thar hi youtube in an review hian an review masak zela wang hian an en uluk bika khangani wang han dam doi ming han lam te po hi ka team deuh dui to ni amaro chu comment lama khan zo zel thei kani min zo zel ra u ka hriat ang chu ka chang fai vek don chu ka tan chia san lawang chu ti kha kan soi de duwa ti chuan bek te abuk khan kan phei le hela hian fang ma lo ra fang ma tai chana hei fang ma hei en ra nai kop mai hei heta poi hei ti chuan hei heta poi man ni pikan lawanga hei man ni pi chu hei tianan metila hei adup dul mai ni tui em man ni pi ma kan thleng phei le bek te thai hi engen lo lak to thai hi nga vak big lowa an so thinga tamna salit to ka vain thai pon thau tha pe lo ni an down ve ka ni chuan hei an sapui ka hon tur in lo lak saka chuan hei fang ma tui nai chen mai hei lai hian puk zo hi a che khopa hei vaki hin an ei thadu der lo puk zo hi nge mun in hriat ni ti khan puk zo ten kep to ti chuan thai ra te po an lo to ni hei mang ang tunen chok men jong me ka hei beloi mun te po an thongam lo ni dik tak chuan so thing mun khan kal thangam lo ni hi an thai a chet ve kan lo wangin khi lai khian chok me an la me ka khi lai lo lu khian an tram an chinga an tram an han la ni an tram bi hon tur an tia
mai an sipok nga ti hian kan lowa kan kal ho do na ti chuan khi an so thing mun lu a khian bu ban tlem te an ti ve boka a thaphian a khilai ro ki chu kan thleng chho lawa a chho deu awang le so thing a zaw lo theiang bera pal ka du awangin ti chuan he lai kan hu khilaya in sam fai deu khi forest plantation turani a ti mai te ang ke mani public ramani atlai khian thing kung zaruk zasari chuang an phun ani ti khian kan en kolang khilai khi ngo kan siam don ani a bulloka khian pumoi ten hei helai thingbuk le thingbuk inkar jim te so thing mun lo lang khi an nei boka an ni khi organic an lani a king te pokhirem changa kan vlog thei tur angai la a tha ang ti chuan hei ka chome lak pui te chu anon chuk thame ka ni hi save ang renga kan in betam vak lawa mara chon bulom hi num ka tia ti hian an bula hen ka tap thret reng mai ni hi heng lai te phei chu akok khian akov a san pa hen an payamoni ti mai tur hian akov vek ani ti ngai nom to lo dam doi han cho po a hu phurom ka ti bleaching hi the vak ta sela a thang em o ka ti kal zel tur da dan nan hian bleaching hi a kg khacheng zalai ne to khopa kg khatte lai an tleng ro pui mai sia ting te chu ne bleaching hi the chin se nge anang ti te po chu kan eng lawa ti chuan heng ran nung thana hlo kan han soi ang tak te hi chople chilin engma hi thok lo han en ve ma ula a thok lawang tun lai no van an siam chu te hi a dal khopa khoi van ril lak na kan mang thina tun man novan pangai NOVAN mo khang ang khachu khoi bu hen an perlu tila mini som panga chungin an raw vekani tuna an nuvan an ti chu nu mo NUVAN van ai hi chu ni le zan khu point an raw lo ni chu ai chak le je chu maro chu chak jok kha a chak lu tu ka wang han an ron ben ta a an ron siam chu le la hi an dap khopa chu tiang vel chu ni a azur tu te chuanin an soi them ma sen mang ve lo ka ti kha ke ni mang tu te kan hrezo ka ni an ni chuan an zirna a tha chu ti khati an tia kha kan va soi sel lo ma se a practical mu tu ti tong tu zir chuak tu hian khoi berngen hut ti hi chu kan hre dei zo ka ni chu wang chuan kan mi thiam ron te zong hi an ring ka lo ti na lam ni lovin kan ron te na dam doi min cho hi kan that pui reng em ti hi keimani le keimani hi lo in fi ve deu lo in zir ve deu thin tur ani tin dam doi kan ka in kan soi fo thin voi khat ka hi du tok lo tur ani voi khat ka du tok te hian an tur fowa chu ti ruale ro chuan voi ni an ka pa hei po voi khat in ka ma sakna khanin chumi chumang ula ni sari nuwa chumi chonin tile don ni an ti an han ti takna a adang to chuang lawani chu an poizi chu ani turani ma hian han veng se a ven hun lai khan kan so thing na chu la khisel tuk engma na pona bolo ti lai khan veng che se chu tunan har sat na hi an dan karing chu wang chon an dam doi man po kha alo na sat to chuan alo chok tok lo alo powerful tok lo theya chu wang chuan so thing reng a tam lo na dam doi thaber chu a ven hun lai a ven uluk angai te hi alien lut tuk abul hi chu a ui ni lo la ngala ka chau chin chak lut tuk ka chau do mani ole kan video te a sei tham dewa wangin a chun zom na kan holam chome kan zong te le kalkonga so thing om zong te chanchin kan zir thak na le keima so thing huna kan lut thak te kan thiro le theitur angai la a tha ange jawain mang tha phut ule